ole atopa chuan kum in chunga kan nga hlel ber mai horror movie The Conjuring Last Ride chu aron chuak tangei maya han nga deuh hleka fia taka ron ti chua chu ka du dewa chuti rolin request atam to sia la fia lutuk lo ma se in tan liu karon chop chu kanie kumsanga zakwa somruk palia niya eten Lorraine Oren tenu pa chu thilhlui zorna antik sop dor ngak tu hian mangang tak hian aron phona apa chuan thil danglam takaton thin dan te chu lo hrilin kongkhar amalowin hongte thimjing atanga phun thom lo chuak fo mai a riat thin thu te atira chuan akuma tam to wanga athil hria suat pal mai ni tura chuan angai saka ma se herin dan hi adik lo zia aron lang zui ta ni rum khat dora wakal chuan apa loin oklum lai chu awa muta a hetia pa abora la tanga hun reipo alavei ma chuan mu thai si lo eng thilemuni hian athlir reng ni hian ain hretlat tamaya hei mai po hi lani lovin a ming te chuan aron ko fo thina henga thil soite hi eten Lorraine tenu pa chuan uluk tak chuan lo ngai thlak sakin an lo record boka heti hun lai hian Lorraine chuan naw chu pa in arai treu towa heti chung hian an pa eta hi ala troi om ve reng thowa akuta cross keng chung hian dor chunga anda dar thalang lian tak mai lampang hi apan naya dar thalang ma a tak chuan dingin a ming te chu a han soya mu theilo thla hne na chuan ama pui tura rongkalan ni thu te chu a soi tel le boka chuta dar thalanga chuan hlim thla hi run langin dor ne tupa in oklum lai ni om tak hi arun langa Lorraine chuan dar thalanga wa khoi chia tia chuan ama hlim thla rap om zet mai hian aron nui le ta chuta le anaw pai mek chu ron talin apum chu arun natana naw te le anuan him jok nan ti in eta chuan manmo tak chuan damdoi in lampang chu apan puihna la hetia damdoi in anpan mek lai hian Lorraine chuan khadar thalanga khan tharau sual eng thilemani tak chu a omani ti chuan theilo chuan apasal eta chu arun hrila Lorraine chu naw nei na room lama chuan an roi lut nga la hetia naw nei mek lai hian tharau sual kha ceiling atang hian arun wak tha a he thil hi Lorraine chuan han mu in he thil hian Lorraine po hi ati lau ve hle ni eta bula chuan an no te chu eng tikong zong puwa veng him thlat tur chuan atia boina chu ala om cheu mai an no te chu angonga chuan alai hrui hian alo vetlat mai hi alo niya ma sela har satak chung chuan doctor te chuan an phel thei rama chuta an no teron piang hlim chu a trable ta hau lo athi ni mai chuan alanga ril runa le beidong tak chuan an nu pa chuan an tong trai duna an tong trai na chu pathian chuan changin an no te po chu aron dam chuak le hlau maya an lom lutuk chu an bianga chuan an mit tui aluang zoi thei hialani Lorraine chuan afan hmenga chuan Judy Warren ti chuan sa a hun te po chu ron vai ve zelin no te tharnen Warren chungkwa te po chu an hlimin nom chu an ti ve hle meya an chungkwa anga hlim le o om hi an om bik chuang lovani an chung ko hlim thom chu riat nuam takani Judy po chu aron thang lian ve zelin me chano pang lian ve to takaniya rum khat chu trap chung hian anu le pa bula chuan rong kalin thil hlom tak mai a mu thu le akal bodu lo thu te chu aron thrila Lorraine hian la chu lo saksakin avizona athil mu thin chu athil ti theina power mang chuan bo tur chuan alo fui sau thina asung tu narama thil thalo alo thlena pianga ala sak tur te chu Lorraine chuan a zirtira asin churon in thlakin kumsanga zakwa somriat paruk Pennsylvania hmuna hian arun langa smart chungkwa te chu an fanu hither Elizabeth birthday lom tur chuan an kal khoma camera nen me chuan recordin birthday ro pui tak mai chun loma Elizabeth chu present lian tak mai dar thalang hian peya he dar thalang hi atir sina kan mu dar thalang khania chu dar thalang mai chu ke deuh ma se apu chuan a siam that thei arin thu le kongpuya an charani thu te chu aron suya Elizabeth po chuan lom thu te chu han soi luam ma se engamoti riau hian he dar thalang hian a om chu ati nuam zan lawa birthday cake chu ron choi chuakin birthday hla te chuan sa a birthday bati a chem hlum ma chuan ama chuan aron thi tamaya chuta ceiling light chu ron tla in eliluwa tak me chuan arun tla ka
kum tam tak chung research le investigation an nei na tanga alan danin eton Lorraine Warren tunu pa hian Thlahrang sual tam takan lo ma chon towa hunte po chu liam ve zelin hol pakhata hian eten Lorraine tenu pa chuan an case lo nei to abik takin anabel le car subject chungchang te chu an lo soya thilmak omring lo tu skeptics mi parukma chuan heng thil te hi an lo soi me ka ma se heng ho hian an thil soi chun ring lovin an nui te chu azat le maya hetiang kara hian an fanu judi chuan an lam chu atang tlat thunga zanria an chhungkaw a an kil lai chuan eta tenu pa chuan mi ten an thil ti an hlut sak lo lutuk mai chu makan ti thu te chu an soi du na judi chuan a thian pa tonia chu apa ba dei huna alo hroi tur thu chu anu le pa te chu hrila ti lai hian Lorraine chuan thil dik zan lo eng thilemani chu aron thlenga ni ti a fanuin thil thalo lo thlen huna satura ti asak dana tang chuan a hre thei nga la chuta judi kut chu eng thilemani hian aron vuana Lorraine chu aron enroll vatin a fanu chu aron thlamuana smart chhungkaw in lampang po chu ron lang vele in Elizabethinu Jenny te chuan a fanu room chu alo ti fai mul maya heti lai hian khadar thlang danglam tak po kha alo la om ve renga basement a chuk thlak lai chuan thladum check wall lai hi azuk muwa ma se lai tan on hnu chuan eng thil ma chu mu tur a om le chuang lova a thil mu le thom danglam tak a hriat te chuan a om chu a tinuam zan lova in chung lama chuan chhovin phone chu mang le a phone man lai chu a hruya pot tu om ang mai chuan aron in pot tol dor maya rang taka a hnung lampang a ve en chuan a pot tu om ang chu eng thil ma alo om lova ma se phone hrui le a phone chu ama chuan alo la chereng thunga genetic fanu pakhat chu in khol telemin ano telem pakhat chu a hmuta hau lo maya heti engemaw chen a zon hnu hian ano telem chu room pakhata hian awa hmu chuaka ma se lamak deuh maiin chu ano telem chu ama chuan ron che in boruka chuan aron kanga dar thlalang lampang an hoi zop an hoi le le chu ram hoi mel chezet mai hi a ma chu na ro dinga a hlau lutuk chu ring zet mai hian a au chuaka tlai lama chuan a chung te chu ron ho in chun lama a thil hmu chungchang chu an soiria ma se tu ma chuan an ngai sak lem lova Elizabeth po chuan an dar thlalang chung lampanga chuan thim thil ti theina eng thili moni tak omni chuan a hretlat towa hemizan hian eli le doni te chuan an dar thlalang lian chu atuk zinga bolhlo pai motora pai thei tur chuan ponlama da chu an ril ru ka atuk zinga bolhlo pai tu ten chu dar thlalang an han paya dar thalanga ke rual chi chuan doni chu ron luak vakin dar thlalang ke them noi te chu aron luak chuak chi maya he thil thleng me khian kha dar thlalang khan an chia tam taka payani ti chu ati chiang viau o me heti lai hian eta po chu damdoi in lama hian loin entirin lungnat na ane thule nitin in check up tura local je tur chuan atia Lorraine chuan in lama chuan a pasal birthday chu lo bo chain Judy le abiel pa Tony te po chu an tel ve boka eta birthday pol chuan an thil da khom na museum chu an pholang boka chungan somzinga mithren khat ne na chuan Tony chuan exorcism an nei lai an hmutem ti te chuan an zota mitam jok chuan o ti chuan an lo changa mithren khat te phei chuan eten Lorraine Warren te nu pa chu exorcism an nei lain an lo pui to hloma Judy chu room chung lama hian lutin thalak lui pakhat hi ena heti la hian room chung boruak chu aron dang lama chuta ahmalama hian anabel dol chu possess tuan omani ti hriat tak hian ama chun ron che in aron langnul maya room light chu ron phe zuk zukin room chung chu aron thim ta vek maya Judy chuan anuin thil hla om thlen huna saturati lakha asangal mul maya athla chu tlem chuan atimuang le dawa anhung lampang an hoile le chuan anabel dol po kha alo om to lawa chuti lai chuan Tony chu room chunga chuan ron lutin eng thil nge ti chuan aron zota Judy po chuan loje boy lovin anuin la oma to huna la saturati chu alo sak thu chu lo hrila Tony po chu rong kal phei zelin Judy nen chuan anin nim nai ta hle maya chuti lai tak chuan Lorraine chu aron luta Tony chu etana ko thule midang tenen an nga to thu chu aron hrila Tony a chuan hu chuan Lorraine chuan afanu Judy bula chuan vision danglam takanei le ni poin thil ti theina pawara neya chumi mang chuan ne zel tur chuan atia garage lama hian eta chuan Tony chu table tennis lo khel puin aloin fiam puya
lunglama harsat na nei to wang chuan eta chu a chau deuh ti ngal der maya tonia chuan hunrem chang chu la in an fanu Judy chu nupuya nei chu adila anin zuya anin kopna chu tharuk chau lani ma sela atel lova khosak harsa ti to thu te chu anu le pa te chu hrilin anmal som na chu adil ngala Lorraine chu alo lom hle meya chuti rualin eta ve thung chuan la ngari deuh chu tha in a hreve thunga heti la hian Judy chu rum chunga chuan ron lutin in ne propose na ring chu aron hmuwa ti ngeina dang to hek lo le tonia po chuan Judy chu alo propose nga la Judy po chu hlimin toni som na chu lom tak chu na lo poma heti birthday loma lim takan lai hian Father Gordon chu rong kalin mi in an puihna an mamo thu chu aron thrila etan lunglama harsat na anei to wangin Gordonan alo som na po chuan nara small chhungkaw te kharun lang le in an fa te chuan an thil hmu chung chang chu lo soin an hlau em maya an thil soi chung chang chu an pa jeka chu oi sak tur chuan an tia masena jeka chuan an thil soi chu a oi sak du lova hemizan hian jeka chu aruma hian ama china uma heti la hian room kong khar chu ama chun ri in hongin Thlahrang sul rap zet mai hiron langin jeka chu boro ka chuan aron tika nga dar thalang atang chuan eng thilemuni hian arun pan hnai me kani ti chu alo lang thei boka heti la hian Elizabeth po chuan a birthday party ya an video footage kha uluk tak chuan alo en dika a birthday bati kha ama to ka thini lovin eng thilemuni Thlahrang sulin alo chem hlum lai hi chiang tak hian alo lang theya chuta Thlahrang sul pakhat hirun in larin chu thil chuan Elizabeth chu tha tum chuan aron be tameya a authoma chuan a chung te churun harin achung ta chu ron tlan khom ngalin eli chu alo hliam man lo hlo hi alo niya an chung kwa chu an manga angin lo nana satak me chuan aman me kani atuk lama chuan media ho chu ei in ranga hian an ron pung khom ngala chu thil dang lam tak mai small Chhungkaw Tibuaiin tu chu lak fu ngei chu an tum hloma heti lai hian Judy le anu Lorraine te chu mauthum zorna lama chuan an kal du na dor pakhata Judy in mokora hak chin la hian dar thalanga athla chu ama hian aron cheya chuta dressing room a chuan tuimani hirun lutin dorni tu ani chu ring dawa masela amo kor hak noi lamatang chuan me cherap zet mai pakhat hi aron dak chuaka Judy chuan amit chun chinga an men le chuan dar thalanga tang hian ama ang chi thla chuan aron beile ngal boka Lorraine chu manmo tak chuan ron lutin thil thleng mek po chu atop zui ve ngal boka small Chhungkaw po chu boina chuan ala kian san theimiu lavani an pi ber chu stepa chun chesualin damdoi in lama chuan an lo hroi me ka Father Gordon po chuan a thei top chuan pui chu hantum ve veu ma se Thlahrang sual thil ti theina chu achak em awang chuan atum ang chuan a pui thei bik lova an basement ti thiang hlum tuma holy water an the po chuan holy water chu boruwa ka chuan a tham ral zel maya thil dan chu atana chin fel thei ani lo ti hre in gauhran lama chuan report chu tum le ta zo ka office lama chuan secretary bula adin lai chuan anar chu arun thia heti la hian kongkhar pon lama chuan hrui hi ama chuan arun chela hi alo lang le thei boka phone churun in ringin an pick up chu Judy chuan tlan chetur chu na ron tia chu vele kongkhar chu ain the khar throi maya cross la chu alet ling zong hian arun in her boka across or lai chu han phorin akut chuan an keng kuala across ken lai chu ron alin akut chu kanga mu thei si lo eng thilimuni chuan Father Gordon chu aron bei boyani ti chu aching ta viau mai chuta chuta keibul ama ron cherengot khala in a ngonga chuan vetin ama le ma chu ain ti hlum tamaya heti lai hian eta chuan tonia chu object rang khau an da na an museum a chuan lo hruain eng thil ma khoilo tur chu na lo tia un kal to te chu eta ngai tu na chuan ron lutin Judy pian lai te chu angai tu le ta hun reivak lo chung a thi dan te han ngai tu le tin tu na zet chuan pasal nei to turin alo puitling ve towa tonia chu an mak pa ani to mei don ani ti te chu angai tuwa hetia an mak pa ni to mei tur ne na anin kom mek lai hian Lorraine te nu fa ron lut chuan an ti lai chu ron pot chatin Father Gordona a thi thu chu an ron hrila Father Gordona an vuina chuan Judy chuan kuangan khoi chu vision danglam tak mai hi ani le tatlat maya Father Gordona vuina chu puithiam pakhat hian kalpuin Judy chuan puithiam pa hne na chuan khoi hmuna nge thi ti chu na zota chu puithiam chuan
Pennsylvania hmuna ti chuan alo changa thlengsilna hian Lorraine chuan Judy thi hi mu in an la chuak chi tia chuan thlengsilna tang chuan thisen hlir mai hi arun luang chuaka chu thil chuan ati hlau hle maya ma se eta churong kal na in a thil mu chu avezon mai ani ti chu a hrethiam leya chuti rualin an fanu Judy chu din hun la oma ading ani ti chu a hrethiam hal boka an hlau angai chuan toni hne na tang chuan Judy chu Pennsylvania kalthule small Chhungkaw Puihna chuan investigation nei atum hi alo niya eten la ron tenu pa po chu an fanu kalna lama chuan vakal ve ngalin small Chhungkaw in an vakal thleng chi tia chuan a boruak chu adik lo ti chu Lorraine chuan a hrethiam ngala Judy chuan lom tak chuan anu le pa te chu alo kuwa Father Gordonan alo puito dan te chu anu le pa te chu alo hril ngal zung boka eta tenu pa chuan an fanu chu holet tur chuan an tia ma se Judy chuan uren Chhungkaw te chuan an case an hlam chi mai ngai lo ti in ama chu ala om tur thu chu anu le pa te chu hrila chutianga an fanuin tumru na na satak mai nei ni ti hriat chuan an phur dun hle maya uren Chhungkaw te chuan smart Chhungkaw te chu uluk tak chuan an koma Judy chuan avizon lama Father Gordona boral na le a hmu dan Tonia hril vel dan chu midang te chu hrila heti fanuin thila soimol mut lai hian Lorraine chuan an mek na ina chuan thlasual thim thil ti theina na satak mai chu arun nai zela ni ti chu a hre thei boka Judy chuan anu hne na chuan an mo phurna alo san thin zia te chu hrilin midang te ta na anun na hial thapa an lo be na sat thin dan te chu makati zok thu chu anu chuan hrila hetian ti la hian in chung lama chuan thilri ring tak hirn oma Judy chutiama chia lai chuan no telam danglam tak mai hi akia nga chuna rong kala Lorraine chuan in hnuailama chuan thil dik lo a omani ti hria in hnuailam pang chu apan thlanga la Lorraine chuan an pa eta ponlama hne na chuan an basement a chuan Thlahrang sual pathum lai mai an thu chu aron soi chuaka chung thla te chu he ina mai poni lo he in ma de tang towa farmhouse atanga lo in tran to ani mela nu pakhat pasal nei reng lai chuan a pasal chu ire sanin a pasalin alo hriat chua chuan a thin chu rim hle maya a thin rim in sum zo lo chuan anu puile anu basement a biru chu rei pui chuan a chek hlum duna chung thla pathum te aya thil ti thei pakhat chu omin chu thim thil ti theina na satak nei chuan chung thla pathum te chu controlin smart Chhungkaw chunga chuan na satakin boina chu alo thlen tir hi alo niya Judy hian anu oni tak chu etik lama hian hre in chung lama chuan a han chawa heta hian Thlahrang rang kha a han muwa film khur tak chuan pan na in Thlahrang mai ke chun khoya a tir chun engthil ma chu a thleng lo chuta hian chok chu ron tla in banga hian min lo ngai toem ti hi alo in ziaka anabel dol khani churangin atlan chi a in nei tu te fanu nopang o chuan a ruma chuan lo lu tur chuan atia chu ruma avalu chu no telam pakhat hi ron che in lian taka chuan arun in siama chu thilan mu chu Judy chu thlavin room chunga tang chun tlan chukin in chung step atang chuan alum thla a nat chu analu tuklawa ma se lu chu a hai hle thunga Judy chuan tramdau pur chung hian etik in chung chu a hlauhawm thu chu anu le pa te chuan hrila le Lorraine te chu in chung lama chuan thil dan en fe tur chuan an chho zui ngala Thlahrang rang kha han mu in Lorraine chuan chu Thlahrang chu han khoin thil tam takalo in thlak to ani ti chu a hre thei boka Judy pian do na Thlahrang rang an lo ma chon to dan te chu an ngei tu na chuan aron tharnon ona an ti na chuan Elizabeth chu ron in rolin an unawa chu Thlahrang rang chu an pe chua to thule engti ron omle ringot nge an hriat to lo thu te chu eten Lorraine te nu pa chu alo hril ve a jeka te nu pa po chuan thil hlui zorna a mai chia chu engtin nge tak zel ti chuan an lo zota eten Lorraine te po chuan an le to lo thu le engtin nge a tak zel ti an hriat bik to lo thu chu an lo hril ve boka eta chuan khati hun lai kha chuan experience an la nei lo thu le kha thil kha an voi khat ma chunna ani thu te chu asuya an Thlahrang rang chu an museum lama da that tura an hon tur thu te chuan hrila eta chuan an nu hne na chuan bible chu lo la tur le tarau sual la ka tanga an him theina na tong trai thu cham te chuan cham na na eta le je ka te chuan Thlahrang rang chu puan chuan lo tuamin hon thei tur chuan an lo pe fela heti lai hian Judy chu makdau mai hian an nar chu ron thia chu Thlahrang tron than da chu amalte te chuan ron in phelin avai chuan a in phel tavek maya Thlahrang a chuan jeka chuan a hlim thla chu ve ena
eta chuan en lo tur chuan alo tia jeka chuan a thil hmu chu a rap ngang ni turani in chunga tang chuan alum thla a Thlahrang tla chuan jeka ke tak chu ala juk del zui toni po kha anma ni pui tur chuan rongkal chu tuma kalkonga chuan ramhoi mel chejet mai kha hmu in accident chu ato pha a ma se van nei thak takin hliam na lutuk chu anei lo thunga Lorraine chuan a fanu trapri ni om tak chu hre in avakal hnaya chuta an fanu chu Judy pa ngai kha ani to tlat lo phunri hian Judy chu alo let le hun an lo nga hlel to thu hi aron soya mu thei si lo thachak tak mai hian Lorraine chu a the thal throi maya Judy chu Thlahrang sual chuan a possess ne hle to ni turani apa te po chu a hre to meup lova in chunga omte chu a ti hlau hle ani amit dan te chu ron dang lamin a mel te chu a rap hle meya Lorraine la chu anu pui ure thatupa Thlahrang sual chuan tha tum chuan alo bei poi ve mek boka vanei thlak takin tonia kha aron thleng man lo maya Lorraine chu aron tran puya eta po chu alung thalo chuan ati chawin damdoi an eile hnu chuan tlem chuan a zia le ta dewa Lorraine chuan eta bula chuan atir phata tang khan an fanu chu heng Thlahrang sual ho hian an bitum toni ti chu a soi chuaka ale khabu thiang hlim chu eta chuan lo la turin ti in toni tenen chuan an pathum chuan in chung lampanga chuan an han chawa etika chuan Judy chu lo in khain alo thilik lek to zok hi alo niya rang tak chuan Judy chu an han la thlang hala masela alo zoi vek man towa an thei ang chuan CPR te chu an lo pengal mol meya heti lai hian Lorraine chuan Thlahranga hian ama hlim thla ni si ma se ama ni si lo chu aron langa chuti engemaw chen Judy boi pui hnu chuan Judy po chu aron har chuak vele towa Thlahrang rangkha boruaka chonon kangin avir kwal vut maya eta chuan ale khabu thiang hlim kharun phorin exorcism chu anei zui nga la ma se chu Thlahrang sual entity chu achak ema wang chuan ale khabu thiang hlim po chu akang zui nga la Judy laula chu alapa ngai thei meup lova Lorraine chuan laulo tur le a thei na tak chu heng Thlahrang sual ma chon huna hian achak zual tur thu te chu alo hrila oren chhungkaw te chuan Thlharanga chuan ang kut theu chu ngatin Thlahrang sual chu an do le ta Thlahrang chu ron khi in them tam taka chuan a ke dar zui ta ni chuti chuan Thlahrang sual chu ne in a om ta ni an mak pahual tonia po chu liam te naw neu chu nei ma se ani po chu a him thei buka atuk zinga chuan oren te chhungkaw le toni te chuan small chhungkaw te chu an chua sana report atanga alan danin he small chhungkaw te hian hian chena in rang thina hian kumthum chung chu an la om zui ni in an soya erle toni te po chuan Thlahrang rang kha an museum lama chuan hon le ngai to lo tur chuan an da luta atopa chuan eta po chuan toni chu an mak pa tan chuan apom ve ta nge a ni tamwak lo liam hnu chuan Judy chuan apa eta chu rong kain in nei na hmuna hian an ron langa Judy le toni te chu in nein an zawai mai chuan an hlim tlang hle a Lorraine chuan an hun lo kal le zel tur vision chu lo nein an ni chu pi le pu te an lo ni towa tu le fa te ne chuan hlim takin an lo cheng chho zel hi alo ni ya an ma ni te le an thla lo lakal zel tur te chuan thon thu tam takan la nei zel tura ngai ani atop ta